hi ni 24 October 2023 a ni a tuikawl kawl mf ten hei feh chhuahna nei turin kan inbuatsaih a kan feh chhuahna tur hi West Lungdar a ni a tunah hian hei member te ah kan awm khawm tan mek a kan inghak khawm tan mek a ni kan hotu te helaiah hian an awm khawm a hei kan senior te. Kan awm khawm kan inghak khawm tan mek a ni e tah chuan te pawh hian a then chu hei form nen te an lo in ha nghal tap mai a nih hi. A ropui ka ti a MF te kan ti em a kan va inhmuang e tih a ni lo a division headquarter programme tih hlawhtlinna a nia point nihna erawh chu Mihring hrim hrim hi kan nunphung pangngai kha a inthlah dah thei a, kan hlawhvah chhuah hian Pathian malsawmna dawn ngei tum bawk ila thusawi kan ngaihthlak tur te, zai te engkim Pathian ropuina kan hlan ang a, tin kan va tlawh chhuah tur te pawh tawngkamah te awm danah te fel tak mawi takin tih tum ila khawpui kan nei a, ho tea kan va chetsual hianin engemaw hun rei tak chu Lalpa kan Pathian duh tak vawinia hian MF te ruahmanna in West Lungdar Corps-ah MF te intawhkhawmna hun pawimawh tak kan nei dawn a, kan va tlawh tur Corps te pawh Lalpa thlarau lamah malsawmna an dawn ngei thei nan tun atangin thlarau thianghlim hruai ang che. Tin keini pawh hei motor ah te kan kal dawn a nia, kalkawngah hnukchhuah palh te, accident te dawn a. An driver te malsawmna tin an car a kal tur tinreng te tluang taka kan tur ram kan thlen theih nan a bul kan tan dawn chauh a ni a, he biakin atanga kan chhuah atanga mal min sawm turin i Fapa Isua Krista hmingin lawm thusawi chungin kan dil e. Amen. Tunah hian West Lungdar panin kan kal mek a. Hei chaw kan ei dawn a West Lungdar hi kilometer riat vel a la awm a ni aw tunah hian chaw ei turin kan inbuatsaih dawn a nih hi. Helai hi nuam khawp mai. Sabzi tur an banai leh ta miah miah mai. Zing chaw kan ei mek a ni tunah hian hei. Farm nasa hlawm khawp mai. Sang a tui em? Có một hay lắm hay lắm. Chaw kan ei kham chiah a ah kan insiam ta sang sang mai tuikual mf te waste lungdar tlawh turin kan kal a kan nalh sang sang khawp mai. Vawiin tan chuan tha thiang lo ang vel kan ni e. Leh mite pawh nalh lo an hlau khawp mai pheikhawk an hru fat vat mai. Ani pawh ti ve leh dawn ta. Kan advisor te an ni a heng te hi engkima mf activities a min rawn sawi awm a a member tak ai pawha tangkai an ni e. Outing hi zawng chhang thlak hi ti em palo. E khai lakna pakhat a nia a hlawk dawn khawp mai hei lawm awm kan phut tlang khawp mai. Sailo te te chu lei candidate lo se party worker in zai in la ti thung se la. Biakin an nei tha si eng an nei tha daih zawk an thleng ta. A lawmawm hle mai vawinia Pathianin hun tha te min pe a, hei kan lo kal mi 21 kan lo kal a, kan kawl zinga upa pawimawh tak tak te an ni a, tin kan MF te hi keini senior court pawh hian kan thlamuanpui a, tuikual kawrah chuan Christmas ni kua te Thawh duh pawimawh tak tak thawk zotu an ni a, sorkara mi pawimawh tak tak te an ni a, a then chu mistiri thiam tak tak khawpuiah pawh an inchan mang lo te an ni a, a then chu khatiang khanin mihring nihna pawh a then chu a kainang lo a. Mahse vawinia hian Corps upa te, Common Officer tam tak Pu Dawngah te nupa te leh helaia sipai kan dopui zawng zawng te, Senior Local Officer te leh MF a kan dopui te helai hmuna Pathian rawng ka an bawl thei hi a lawmawm hle a ni. Kei hi Hmingthanzau ka ni a, Corps YP Sergeant Major in kum 16 zet ka awm a, chumi hnu chuan Corps Treasurer dah chhoh ka ni a, tichuan hei lawm takin ka la awm ve a, Treasurer in ka la awm a, Salvation Army Officer Major Ainawna tupa ka ni a, ani chu an nupa in chatuan ram an lo pan tawh a, Major Ainawna enkawl seilen ka ni. Tichuan officer chhungkua kan nia kan pem kan pem a, hun hmun hrang hrangah a kan pem kual a, in leh lo pawh kan nei lo a, amaherawhchu kan hun tawp lamah tuikualah te in leh lo te sain Pathianin sawmna nuam tak min pe a, tunah chuan hlim takin chhungkuain kan khawsa ve ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan. Kei hi sikulah Modern English Higher Secondary School-ah Salvation Army School lian ber bazar Kungkawnah sawn kum engemaw zah ka thawk a, zirtirtuin chumi hnu chuan Principal-in kum ruk ka awm leh a, tichuan i kum March ah khanin kan Headquarter hotuten pension pangngai sawrkar leh Headquarter ten pension pangngai te hun tawh tiin ka lo chawl ve ta a, Corps tan leh Khawtlang tan te theih tawk ka chhuah ve mek a, chutiang chu kan ni tih kha kan sawi duh a. Pathian rawngbâwl hi a nuam em em a, a kham awm lo a. Tichuan, vawinia thusawi tur ka inbuatsaih hi darkar chanve ai chuan ka sawi rei ka ring a, ai pawh a rin mai, ai rei pawh a ni maithei a. Ka testimony atanga rawn intan a ni a. Hei tunlai TV hi ka en taima khawp mai a. Tah chuan mut dawn an ka en thin a, tah chuan hetia TV khan en a kan hmuh khan Israel sipai ten Hamas in an bomb hnu rei lo te khan naupang khawngaihthlak em em mai pathum vel hospital atang khan an rawn pawm chhuak a. Ahh an tap lawm lawm mai a, thi seng sung a, ehe ehe ka ti a, ka off leh a, ka en leh a, tah chuan tunlai thil awmzia hi a va han rap thlak em, khawvel hi a hnuhnung tawh a, muanga awmna chi ni lo, chuvang chuan kan za vai mai hian i chhungkua Men's Fellowship member i ni a, pa ber i ni a, i chhungkua an thlamuang em? Kan khawtlang a thlamuang em? Kan ram a thlamuang em? Vawinia hian kan ngaihtuah tlan turin chu chu ka rawn chhawp chhuak a, tunlai thil awmzia tih atangin ka rawn tan dawn a ni. Ka Bible chang chhiar tur hi Rome bung 13 chang lah em em kan chhiar local officer te phei chuan inhre vek ang inbai ha vek tawh ang mahse vawinia ka testimony atanga ka rawn sawi tur Kha naupang khawngaihthlak em em mai, thi seng sung a engmah pawi sawi lo, helna vanga tawrhna tuar te atanga ka mit atanga ka khawngaih em em, ka hmuh atanga tunlai khawvel tawrhna rapthlak zia te Pathian thuin eng em min hrilh tih hi vawinia hian kan ngaihtuah tlan ngai dawn ni. Rome bung 13 chang 11 ah heti hian kan hmu a. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rin tirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu paih ila, eng thuamin i inthuam ang u. Chhun a awm angin mawi takin i awm ang u, zu in buai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaihhmang a awm lovin, insual leh initchik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Vawinia hian tunlai thil awmzia Rome bung 13 lah min hrilh a, muhil thaw harh a hun, warning, min pe a ni. Sangha zakua 12 a Titanic lo pil kha a rei tawh hle vawi ni hian thusawitute hian an la rawn sawi chhuak ziah mai ni. Sangha zakua 12 a lawng lian tuifinriat a pil ta mi tam tak thihna kha engvang nge ka tih chuan kha lawng pil chhan pakhat chu an captain in warning a pawisa lo a ni. In hmaah lo in vur a su dawn a, a pawimawh hle ang tiin message an hmu a mahse warning an pawisa lo a, chuvang chuan captain ten an lawng khalh a, warning an pawisak loh vangin an thi a ni. Rome bung 13 ah hian thil awmzia min hrilh a, muhil thawh harh a hun tawh tak zet. Tin min hrilh lawm lawm chung hian warning pawisak loh hi pawi tak mai nia. Aw, chuvang chuan vawinia hian warning Pathian in a min pek te vawiinah kan thlir ho in kan zir ho dawn a ni. Ziak dang kan chhiar leh duh a, Isaiah bung 21 chang 12 ah 11 leh chang 11 leh 12 ah hian tihian kan hmu a ni. Ral vengtu zan hi engti nge ni tawh tiin ral vengtu chuan zing a lo ni dawn ta e, zan pawh in zawh duh chuan zawt rawh u, a thu te hi a dengkhawng kher khawr a nia, in zawh duh chuan zawt rawh u, hawi leh ula lo kal rawh u a ti a. Zan hi ral lek lek tawh a, ral vengtu chuan zing a lo ni dawn ta e, zan pawh. In zawh duh chuan zawt rawh u, a ti a ni. Vawinia hian tunlai thil awmzia min hrilh a, kan hria a. Psalm 74 ah hian hian kan hmu bawk a ni. Ke tan erawh zawng 70 Psalm 73 na chang 28 ah, Ke tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ah ka hmang ang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh thei na ti a ni. Vawinia hian Men's Fellowship member te kan intlawh tawn a. a lawmawm khawp mai a. Kan intlawh tawnah zo suh se. Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna te, a hmangaihna te a taka chang turin vawiin hi inbuatsaih u. Kan lo kal reng thei dawn lo a ni vawiin hian. Motor tui te a ngai a, a sum leh pai tha te a ngai a, a MF member te eng nge ni sawrkar hnathawk te eizawng mahni kut ke a eizawng te kan ni a, kan lo kal reng thei dawn lo a. Mahse vawiin hian Kan lo kal reng lo ang, mahse kan thu chah hi vawinia hian i ngai pawimawh ang u. Warning Pathianin min pe a, zan hi a ral lek lek tawh. Vawinia hian thusawi duh ka nei a, mahse a thui lutuk ang tih ka hlau a, ka kaihnawi hram hram ang a. Tunlai thil awmzia hi han thlir deuh vawinia hian West Lungdar-ah awm mah ula, Aizawl-ah awm mah ila, kan thu hriat a inang reng. TV atang khan khawvel ram leh lama mi ah nge ni America ram thil thleng te, Israel rama thil thleng te in hre vek mai in TV in hmet anga tah chuan zam tin in hmu thei ang. Tunlai thil awmzia mak em em mai kan hrilh ang chu. Hei kan chhe vel, kan ram chhe velah Myanmar ah kan hriat angin February ni khat 2021 atang khan sipai sawrkharin Nasa takin civil mite sawisain an thuneihna a chhuhsak a, vawinia hian an tawrhna zo zai hi Mizoramin cheng tam tak a seng a, a hmun tam takah te chuan eng nge ni chhanchhuahna in te siam a lo ngai a, camp te siam a lo ngai a, nunau tlanchhia eitur pek ngai bawk, damdawi pek ngai bawk. Yma te kan tan buai a, khawtlang kan tan buai a, Village Council tina VC te a buhfai khawnin kan tan buai a, Myanmar ah buaina avang a ni Vawinia hian. Vawinia hian nang leh kei hi kan him reng bik angem le chu buaina ah chuan mi sang sing hi sang mi zariat 36 sipai in an man a Myanmar ah chuan singkhat sangkua 264 te Vawini thlengin an la detain khawi angem dah. Zela nge dan inthir tak ang nge an la dah kan hre lo a, an nu leh pa te an mang ang an tap ngawih ngawih a ni. Chutiangin kan chhe vel, kan step, mahni laka zalen taka kan kal pawhna khan Manipur-ah kan kal thei tawh lo. Tunah hian Manipur-ah kan kal tum ngawtin a tumah kan thei lo. Engvang nge? Kan ram ah hian chhungkua a that loh chuan ram a tha ngai lo. Kan ram leh hnam damna tur hian politic field a beih zawh chi a ni lo. Tlawmngai pawlte an that vangin a tha dawn lo, chhungkua atangin ve a ngai a. Korin thawnkhat bung 11 chang 13 ah hmeichhe lu chu mipa a ni tih. Hmeichhiana kan rawn tur leh chhungkaw enkawlna kan rawn tur chu mipa a ni. Mipa lu ve thung erawh chu Krista a ni. Krista te erawh chhungkua kan enkawl ve ringawt a, kan innei a, fate kan nei a, kan hlim ve em em ringawt a. Krista te erawh chhungkua din ve ringawt te hi dik tak chuan a risky lutuk ringawt. Dam chu kan dam sen ve lul, mahse kan fate ah a thawk a, thu awi lohna te maw, thu kan sawi kan sawi a, mahse an lo va rai daih a, dik lo takin pasal te an va um a, hnam dang pasal te an va nei a, engvang nge kan tih chuan Kristian chhungkua kan din loh vanga pawi pa ber a ruih tlatin chhungkua ten Kristian chhungkua sawi sawi mah se pa ber a ruih reng chuan a bik tak tak thei lo. Chuvang chuan pa hi a bek pawn in ni a. Vawinia tuikul atanga lo kal zawng zawng te hi hetianga mi 22 pa in lo kal a, 21 pa kan lo kal a ni a. He hemi pa ber in pian thar chuan tuikual kawr chu a thar sut ang. Pa ber in pian thar lo a, i nu ber hman kawng na thla cheng sawm cheng lai in tih mai mai chung chuan tuikual kawr a tha ngai lo ang. Lungdar kawr pawh hi a tha ngai lo ang. Pa hi pali lek pawh ni ula, pa panga pawh ni ula, in pian thar a, Krista a ziding in zawm chuan in chhungkua te in hlim em em dawn a ni. Chumi chianna chu Tirhkohte thiltih bung 16 chang 24 ah khan Paula leh Sila te Philippi a khua lungin an ta tanna hmunah khan hlim taka an zai laiin khami tanin kha enge a ni a lo nghing ta dur dur mai a, tir te a lo nghing a, tichuan tang vengtu pa a mang ang ta. Chu pa chuan e a rawn han chu ka ka tang vel te ka mawhphurhna kha rem zo lo a ni. Chuvangin manin ka awm dawn a, tihlumin ka awm dawn tho tho tiin intihlum turin a inbuatsaih mek laiin Paula leh Sila chuan intihlum chu intihlum suh. A ti a. Khur zawi zawiin chu pa chuan, Chhandamna ka awm theihna turin engtinge ka ti ang? a ti a. Anni chuan, Paula leh Sila chuan, Lalpa Isua ring la, tichuan chhandam i awm ang, an ti a. Chu pa chuan Lalpa Isua a ring a, an chhungkuain an hlim ta em em a. A result chu ni. An chhungkuain an hlim ta em em a. Thuthlung lui Hebrai bung 11 ah kan hmuh chuan Noah te chhungkua pawh kha zawng zawng te ka ngen a che u. In lawng tukah in fate in hlim em? In nupui te in hlim em? Chuvang chuan chhungkaw pa ber kan ni a, kan inlak pa ang hian Hei Mosolman ho chu an in la pa khawp mai a, pawisa reng reng hi an khawl thin a mipa ho hian mahse an tawngtai ngar ngar mai ni, hei kan in sak laiin vai mistiri ka ruai a, an tawngtai ngat ngat mai ni, an inah ka zukal lai pawn an tawngtai lai chuan inneitu pawhin ka hel ka hel a, ka lut ngam miah lo. An tawngtai lai chuan pa ber kha an tawngtai ngat ngat mai ni. Keini chu pa ho hian inkhawm te chhung inkhawm te hi nu tih tura kan dah. I nu kha hun nei se kan ti reng a. Ka chak ve tawh em ai Bible chang kan chhiar anga tih ni awm lo. Nu hi kan hnawn kan hnawn a. A di tak tak ah chuan nu ho hi vanram an kai thup pa hi hrem lo lamah kan inzui thum thum zahthlak deuh tur. Chuvang chuan kan mawhphurhna pa ber kan ni a, Vawinia hian a pa ber kan ni a, kan lawm tuk a him em tih te ngaihtuah ila Bible ah khan sawi tur tam tak a awm dawn a ni. Le! Pathian hnaih hi a tha a ni. Psalm 73 naah, Ke tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Keini ang mi rethei em em. Ration lakna tur pawh nei zo lo hian khawvel hi ka chen e tei kan lo chiang a. Kei atan zawng Pathian hmai hi a tha a ni titu Asafa fakna hla Psalm a a kan hmuh hi 73 na kan hmuh hi a ropui em em a ni. Pathian a hlatte dinhmun hi han chhut ila. A ka sawi rei ang tih ka hlau a. Adama khan Pathian a hlat ni atangin manganna a nei sa a. A hma Pathian leh na leng duh thin kha Pathian a hlat ni atangin Adam khaw ngei awm tlai nitinin hlim leh lawmin ka inpawl thin a ni lawmi khaw ngei awm. Adam khaw ngei awm a tih lai khan Adama chu a awm reng, huanah khan a awm reng. Mahse Pathian thinlungah a thi. Vawinia hian Sodom leh Gomorrah khua te an boral a. Hei Sodom leh Gomorrah khua. Kei pawh ka zut loh tawh a, a ram rup mai a. Ah heti lai hian kan instructor khan motor an ti ding a, helai hi Sodom khua a ni, helai hi Gomorrah khua a ni a, hei a rem vek tawh tu mah an awm tawh lo a ni hi. Pathian thu a hril dik zel a ni hi a ti a. A kawl mul mai a, Egypt thlengin Aigupta thlengin kan tlan phei, motor ah kan tlan phei a, a kawl mel mul mai a. Thla leh ram ro KM tam tak ka tlawh chhuah la nia chuan Lalpa i va han ropui ve. Mizoramah thla engkim a tha duh a, kan ching a, kan lo ei thin a, mi rethei te te pawn kan balhla te kan lo ei thin a. Heng ram kawlh mel mulah hi chuan engmah a chin thei lo a, ei tur a awm lo. Hmun thenkhatah chuan an rethei em em a, mikhual vak vel te, tourist te thil lei chu an inghahna a ni. Keini ram erawh chu ram nuam tak a lo ni, Lalpa a va han ropui em a ti. Vawinia hian Pathian hlat thin te Sodom leh Gomorrah khua te an awm tawh lo. Chhungkua, Kora te chhungkua pawh an awm tawh lo. Lei kak thuk takah an tla, Pathianin a sawi sa a. Anania te, Safiri te nupa te, khawvel nula hmeltha, khawvel nula hmeltha em em a insawi hnim hre dawn lo. Marilyn an tih hi a hmeltha em em a, a mak khawp a. Si a kim tha si, hmeltha si, pianhal si, si sawm a kim a nih chu. A nei vek hmeltha na talent zawng zawng. Mahse, Pathian thu va hrilh an tum a, Marilyn-i kha Pathian thu va hrilh an tum a, ka mamawh lo ve, a ti a. Chumi hnua sawi rei lo te ah chuan drugs avangin a thi. Chutah a bialpa America khawpui John F. Kennedy, America President ropui ber hmeltha tak pawh Marilyn te nen drugs zu avanga inkaihhnawhin leh ngaihzawng avanga inkaihhnawhin Pu Kennedy te chhungkua pawh an ral fai vek, an chanchin chhui tur a awm lo. Vawiin Pathian hlat a awm te hi an ral zel, Pathian neitu te an pung zel, an ding chhuak zel a ni. Pathian hnaih te Bible a kan hmuh ah chuan Abrahama te, Isaka te, Josepha te, Davida te, Lal Solomona. Lal ropui tak te, zawl nei tam tak ten Pathian ropui zia an hmu a ni. Chuvang chuan hla siamtu chuan, Chhandamtu Krista tel lo chuan Lalpa nang, nang nen chauh lo chuan ka nung ngam lo khawvelah i hnen ka rawn pan e tiin hla an lo phuah chhuak a. Kohhran leh kaw khawtlang thil tha tia belh kohhran belh te hi a lo pawimawh em em a ni. Chuvang chuan kan inkhawm te hi bansan lo ang u. Kan hawmlik te pawn kan buhfai tha mi bansan lo ang u. A hlu telh telh zel dawn a, engtik lai pawhin a hlu dawn a ni. Vawinia hian kum upa deuh te pawh hi a helamah hian upa deuh lawma sawmriat te an ni maithei. Kaleba chu kum 85 lo ni ta a, kan upa te an lo hria sela. Kum 45 kal ta a thil thleng a sawi a, Mosia'n min tirh lai ang mai khan vawiinah pawh ka la chak. Hei kei pawh ka pension tawh a, kum 61 chiah ka ni a, mahse Pathian hian min la ti chak tlat mai. Upa Pawla member ka ni ve a, khuang te ka la vawk veng chuan ka la vei fua fua thei a, in te ka la sa ve reng thei. Kum 85 Kaleba khan ka la chak a, indona pawh ka la kal chhuak thei, a ti a. Tunlaiah George Muller an ti a, kum 65 mi kha kum 65 a nih hnuah khawvel ram hrang hrangah Pathian thu a sawi chhuak vek thei a, kum 91 a nih pawhin a la hril a ni, George Muller-a chuan. Chuan kum 60, Mizote chu kum 50, 60 kan tih chuan kei chu ka tar tawh a, ka tar a te kan ti a. Tar a, a tum hi Mizo deuh chiah kan nia, midang chuan fing zel a, kum 80 ah te hian Prime Minister an la ni thei nia, keini chu kum 60 lekah ka tar tawh a te. In a lo kan upa te hi in fing tawlh tawlh dawn, Pathian hruaina in hawmlik nu te pa te in fing tilh tawlh dawn. Zo eh Kaleba ang mai kha Mosia min tih lai ang khan ka la chak ti ro u, mi chak lo pawn ka chak ti rawh se tih ang mai khan vawiah hian Isua ring hi a tha a ni. Chuvang chuan Isua ring duh lo te tawi te ka sawi. Vawiin hian Lal Isua Krista chu thalai kan ni emaw, nu kan ni emaw, pa ber a inang vek. Isua hnawltute an chan a chhe telh telh a, Isua neitute an tha telh telh a ni. Vawinia hian Lal Isua Krista i sawm ve mu keini vawinia sipaite hian Luka bung 24 chang 13 ah chuan Emau khaw pana Lal Isua Emau khaw pana kal mi pahnihte hnenah Isua a inlar a. Lal Isua Krista chanchin te an sawi mawlh mawlh a, khua lo tlai dawn a, Isua an sawm a, Kan hnenah awm ta che, khua tlai dawn ta, tlai ni pawh tlak dawn hi tiin Isua an sawm a, Isua an awmpui tih kan hria. Lal Isua hi kan sawm apiangin kan chhungkua min awp turin, kan fate a harsatna kan tawh a min tanpui turin, kan YP department in harsatna kan tawh pawh a min pui turin Lal Isua hi kan sawm thei reng a ni. Chuvang chuan sawmtute hnar ngai lo Lal Isua an zinga chengin a awmpui ta a, thlamuanna reh thei lo chu hmuhchhiahin an zinga cheng a ni tih kan hria ni. Vawiin hian MF member ten Isua sawm ila, kan harsatna Isua hnenah thlen ila, kan harsatna a hnenah thlen ila, ram leh hnam damna, chhungkaw damna kan hmu dawn a ni. Chuvang chuan hla number 79 ah khan Isua neih ka duh zawk ro hlu ber aiin, a ta nih ka duh lei sum zawng zawng neih aiin, Isua neih ka duh zawk ram leh in aiin a va han ropui deuh deuh ve. A kut thir khem min hruaina ka thlang zawk e a ti a ni. Vawinia hian kan sak thiam chuan kan Men's Fellowship hla hruaitu Pu Tlanmawia kha kan sawm ang a, Isua neih ka duh zawk tih kha hla number 79 a ni a. Khami kha dingin kan sang a, kan sak zawh a tawngtaina kan eng a, hruaituin hun tawp a rawn siam dawn nia. West Lungdar atangin kan chhuak leh tawh a hei. Kan han chawlh hahdam leh lawk a ni. Aw West Lungdar kan kal a hei group photo kan nei mek a ni hi.